Jopa bung sawmna. Ka thla in a ning e ka nun hi. Ka nawm makin ka phun nawi dawn e. Rilru na em em chungin ka tawng dawn hi. Pathian hnenah heti hian ka ti dawn, min thiam loh suh, i mi demna mi entir zawk rawh. Mi hnehchhia i kut hnathawh hmusit a, mi suaksual remruat tih en hi tha i ti em ni? Tisa mit te chu i nei ve in mihring hmuh angin i hmu em ni? I ni te chu mihring ni te ang em ni? I kum te pawh mihring kum te ang em nia ka hlawlohna te i chhui teh chiam a, ka sualna pawh i zawn teh chiam ni? Mi suaksual ka ni lo tih i hria, i kut ata chhan chhuak tur lah chu an awm lo. I kutin mi dina, mi siama, a kim biaiin, mahse nangin mi ti boral a, nangin hlum angin mi siam tih hre reng teh aw. Vaivutah mi chantir leh dawn em ni? Nangin hnute tui angin mi leih chhuakin hnute khal angin mi hlawm a ni lawm ni? Vun leh tisa in mi tuam a, ruh leh tha te in mi phuar khawm a, nangin nunna leh duhsakna mi pe a, i mi enkawlna chuan ka thlarau a zuah a. Mahse heng hi i thinlungin i lo thup a, nangmah ah hei hi a awm tih ka hria. Lo sual ila, nangin mi chhinchhiah anga ka khawlohna ata mi ti chhuak lovang. Mi suaksual lo ni ta ila ka chung a pik ang. Mi fel ni ila ka inluling lovang. Mualpho let der chungin leh ka hrehawm enin lo indah sang ila nangin sakei bak nei pelin mi pel a, ka chungah mak takin i in entir leh a, ka chunga i thu i thar thawh a, ka chunga i thin ur i tipung a, a hlawp hlawpin mi bei a. Engvanga chhul ata mi la chhuak nge i nih? Tuma hmuh hmain lo thi tawh ila, awm lo ang mai ka lo ni anga, chhul ata thlana lak ka lo ni mai tur. Ka ni te hi rei lo te a ni lawm ni? Chawl se, mi ngawih san se, thaw han la hlek teh ila. Kir tawh lohna tur hmuna ka kal hma hian thimna leh thihna daihlim ramah chuan thim chhah mup ram thim tak mai chu thihna daihlim kawng zawng awm lo eng pawh thim a nihna hmunah chuan.